khai le ma bia ka thon thu da khom channel lo ngai thla thin tu te in zawa in chi bai le vek ule lal rang vunga FAPA DOHRANGA bung somruk le pasari na ziak tu Sangtea Renthlei deng pui kholam bo ruak chu salu an ai tu ka thang chuan ain thak lok ti la adik ber ome mel ma khwa runa wa thok chuak tur zong ni chi alo ma se eng thil po thleng thei ani awangin silai nei hovin zen an deng supa chem cher tha pum lama chuang kai le fe mor bil deu to tar riam le tat zuma lung tat bel chot te po mu tur an om zur zut to mai tlangwal ram chuak ka thang bo mek te po khua ron chuang kai zelin an hun tiama thlen ma ni hnia chuan deng pui tlangwal zong zong khua an loi kim thap to he tiang ni khua hian pasal tha pakhat chawin ngong thui tak an nei thei lain khotlangin an hming po an lam ve ngai vak lo dai kil kar tlangwal ve satlia mai mai ngai te chen hian an poimo em vek maya achan po an pasal tha te thachang dola an hnung zui tu tlangwal te riam chelek konga an bil viau chuan an pasal tha te hu hang na in an ral bo na viau ma sela an che vela mi te an tluk zo duak chuan mel ma wal rual tam zokin pasal tha pakhat an bo chil thei to thina chu tak chu pasal tha huai sen le eng anga riam chelek thiam tan po an mani bo tu an tam hrim chuan chiat pha na le che chual pha na thlen tu ani fowa chu kherengin pasal tha rang de la le walu pa paliana te ruam man na in tuk tinin deng pui tlangwal te chuan zolbu konsola nun chanan zira pasal tha rang de la chuan riam chelek dan te mel ma te riam lakalo in ven dan te hrilin tlangwal zong zong hril chop ngai le kai ruai ngai chu an ni hau lova ma se tlangwal tuai tir lam le tlangwal zinga tlema ngai tu om deu riam chelek lamatlo deu te tan phei chuan thil hlu le tangkai tak ani don ti achiang reng mai tu khat chu tlangwal ho chuan nun chan zirin zolbu kota chuan anin ma chon le lai alai to fe tan an man ai du chia maule thing te ang ema khong ni si lo ma se ku than in thak fu pala na tham fe si mangin chem pui le ma tan po ai du ku tong chen vela tan tho chu an manga chu tiang mang chuan riam tak tak hum angin deng pui tlangwal te chu an in ma chon zak mai hloma lian thua ma ero in rol ve lem lovin chung tlangwal ho che ta chu zolbu ko chak lama tang chuan alo thlir ve renga muamda emo ve lai tur chu tianga thlir nu chuan walu pa paliana chuan lian thuam muala hian ron chuk ve te khai i hiam chelek te po kan hunon le cha ka lo mole tin lian thuam chu aron ko ta chu tia walu pa palianan aming malman tak mewa aron ko ta ka chuan lian thuam po chu aron tho chuak ve trai deng pui tlangwal tam zok hian lian thuam hiam chelek la hi an la mu hau lova walu pa paliana teram chuakin lian thuamana tlang sir tlangwal te ma hiam a chelek dan an soyan rian pa khachu tu ma in atakin a chevel an la mu lova tlangwal ngoi choi ang reng tak zolbu ka po tong tam lem lo mi nok sak lo le mi huwa thu po soi lo mani khwa le eng ang mi nge ania khoi lama tangaron kal nge ani ti po hremu mal lo anga an ngai mai kha ania chutia walu pa palianan ahminga hanlam ta ka chuan lian thuama lam chu hoi thapin lian thuama po zolbu konsola chuan aron chuk thlasui ve thuaya zolbu luka anda thing noi fom nau pang then khat thing noi fom ai an putir ai du chia zung pui tiat vel leng long tur tong chen vela sei chu a han la sui ve chata chumi hnu chuan walu pa paliana chuan khaile zama khelte ale lura te kha han pen chuak ve te ule kha lian thuama kha
in thian thumin han ma chon teu a han ti chu deng pui tlangwal te chu an lo ri ngal deuh haka tlangwal pakhat ma chon tura khokhat tlangwal a po tlangwal pa ngai pol ni phak pathum ngot mai walu pa palianan an hminga han lam chu deng pui tlangwal te chuan walu pa paliana chuan zama te thian ho chuan lian thuama chu zirtirna han pe deuh se adu nia an lo ngai deuh fur hloma ma se lian thuama hmela ero walu pa in mi pathum hminga lamani ti lam angai tua te chiam hmel lo khop mai zolbu kon zol zawlai a chuan muang fan deuh ruiron pen phein zama te thian thum po chuan an wal upathu zomin ai du kung tong chen vel chu an ron hum zui ve chat chata lian thuama ma chuan ron ding zui ngalin wal upa palianan in hum kha ai du kung ani ti hria ula thina khopakut in thlak theina tur po ani love ama ero chu ngonga chin chung lama ero zong har satna a thlen thei ve awangin ngonga chin chung lama kutin thlak lo ula a hnuai lama ero chuan indim lutuk lem su khaile tan ro ule a han ti zui tak thata chuan zama te thian thum chuan lian thuama chu an ron bo zui ngal thota a rual deuh tho in an aidu tiang chu an ron vai chuak rual thot maya a lam hoya aidu tiang ron thlok phei thot chu lian thuama chuan a lo mu mai haulo pahni chu lo bum ngal zatin zama aidu tiang anak zona ron thlok phei puat po chu a morenga ma se chu ero lo bumemo lo danemo atum lem lo thung anak chu lo do topin zama chuan aron vothum zui tapap mai renga lian thuama nak chu ai du kung tiatin a sen phei ngal ton mai zama chu a han nui kiai suka ma se lian thuama chuan adu thu reng wangin ain vok fu tirani ti lam chu angai tu hau lo thung khwalwal chanchang deuh alania ai ngama ma akhing pui te kut han thak chiam ringot chu lian thuama chuan nuam lo deuh dona a hriat awangin ain vok fu tir ma samai mai kha ania chumin hu chuan tolson zui ngal thuain ain ring zui le ngal zat mai poka zama te thian thum po chuan lian thuama churon ve hnai zui ve le ngalin arwal deuh tho chuan an ron pe hnai zui le ngal thota ma se tun tum chu adana dang deuh ta thung chutia alam hoya zama te thian thum an ron pen chuak don che tia chuan lian thuama chuan veilam zonga ke han chepin ataksa chu a han the on dora chu zama te thian ho po chuan an mu ani ti chu veilam hoi zong an ron in her khal thuai dana tang chuan a chiang reng mai ma se lian thuama chu dinglam zonga ron in the koi thutin chumi pa chuan alam hoya aidu tiang ron thlok chuak thot chu bum turin alo thu niam zui vele ngal sata aidu tiang in alu chung zon bo ruak aron vai rik fur lai chuan dinglama ron in perdok zokin asir dinglama tan munrem khelte hnung zang chu ari ngal topa a er zui ngal ngok mai chu ti lai chuan alai ding lura chu ron in herem vele don chein lian thuama aidu tiang hum lai chuan anak nema aron hlap thum zui le pop mai sia lura po chu ate zui that mai ma se zama ero a veilam sir beratan kho ani awangin aron in herem man vele che thu lian thuama lam hoi chuan aidu tiang chu aron vai chuak le ngal soka ma se lian thuama chuan ol samte in aidu tiang mang vek chuan alo dang leu soka chumi rual deuh thoa rangzet zeta aidu tiang ken aron vai chua chuan zama nak veilam churon hlap thum zui dop dopin zama chu leya a thing ngal nok mai lian thuama chuan a thatop a chua lem lo boka zama taksa chung lam khoi poi tur khopin kuta thak lovang ti po chianga ama ero chu anak thola a han vuak dop awang khan zama chu a hnang deuh ni in alang chu ti lai chuan lura le khelte churon in herrem vele to in lian thuama lam hoi chuan an ron pen nai zui vele ngal dora an che dan ron thak ve chein
lian thuama nak zona lura chuan ai du tiang chu aron vai phei soka khelte a ero in niam del dola lian thuama mal zon vela aron vai ve thunga chutia mun in anglo le tumdan in anglova an tiang ron vai chua chuan lian thuama chu a chai buai viau done mo an ti lain lian thuama ero atal buai pha hau lo thung ading lama tanga ron nai tu lura chuan anak zon aron tumani ti amu rualin ai du tiang chu anak zona alo le kang sui ngal thuaya amal bor zona ron vai tu khelte ai du tiang aron thlo phei rual che chuan alo zuang kang ngal soka lura le khelte chuan an tuman hlotling lovani ti an riat meu chuan an ta na tlai to tlat lian thuama le atum le rual chuan ai du tiang ken lai chu ding lam le ve lama aron phe phei zok maya chu chuan in hnai angreng takading lura le khelte nak chu aron hlap ton zota an ni thian dun chu te that pa thosui hokin an nak ton domin an kun sui ngaya zama ang thowin an hnang ve deuh ni ngei turani thok lak harani ti riat takin an tho hal mai ni e deng pui tlangwal an in machon lai lo thlir tu te chu an ka ho mai hloma walu pa paliana ero in alu lo bungat ngatin khaile du tok ro ule lian thuama le zama te thian thumpo in chevel amu no me kha lian thuama chet lak dan kha in lo mutlang thevin karinga zama te thian ho tan po huat tur om love mi pathum le mi pakhat in machona ache fu masa zok chu zama te thian thum kha an ni a ma se anulam zela ero lian thuama chet lak afu zok thung tuan rang ngai tuana fi mang thiam chop le chila chet lak dan tur siam rem zung thiam ni poimo na po kan mu chiang e khaile midang khan ai du tiang kha han hum ve ula kopui pakhat zel nein nun chan hanzir le te ule aron ti le ta ka chuan tlangwal ho chuan zolbuk kon zol chu anron lua zui ve le ta lian thuama le zama te thian thumero zolbuk lu ka zola chuan thuka in zama chuan lian thuama chu rini khum chiang hle mai ka ti tlangwal ngoi choi mi poi soi lem lo satlia emokan lo ti ngot ang che kha ini hau lo mai han ti in lian thuama chuan e mai maya che tin tho thadu lova tlangwal pathum le pakhat in machona tunge ding chang theyang le za in ngaya in zara thang that ka hlo don ta zo kani kha alo ti fel thlap mai thunga zama te thian thum chuan lian thuama chunga za an ngai wang le lian thuama hla khema tha an tho that du lo wanga lian thuama chu chan tha zok changa ni lo zia an hre chianga ma se chu ti chunga lian thuama in ngai tlom rai mai chuan an ril ru a hne le ta phian zoka khelte chuan kan ruala thok chuaka tlang sir walte min ma chon puani ngat chuan ka tong chunga khwa nun lo ngai ho lo sela ne na chu kan chang nge yang tlang sir walte po bel chung sa ang tluka kangai a han ti ve chara lian thuama chuan e khai keite lul hian enge mo ka han ti theyang le deng pui tlangwal te kai zaweng ture ro chuan ka thok chuak ve nge yanga ka khosak na khua ani miawa wangin deng pui tlangwal te ruala che chuak ve nge tur kani zo kalom a han ti ve le a zama te thian thum point lian thuama laka tlom zok an ni chu an lan na han pa lem lo ni in alange zolbuk lu ka zola tang chuan deng pui tlangwal te nun chan zir chu an thlir zui thapa tuk thuan ei huna hnai kwar to tia walu pa paliana chuan tlangwal ho chu du tok tura hrilin mani in lampanin an tin dar zui tanga la hun kal chak zong le hun rei chung thunun tu hi hun bi chiarna atana man ruwa kan mante ni le tha le arsi te van zola an kalvel dana tangte po in kan chiarin kan chu thina ama ero chu hun rei zong thliar ranga huna rei le rei lo chung changa thutluk na siam tu berero
kha hun kan man mekin min ngong dan le kan nuna omzia anei dan hian a hril ber zok ome hlim nia ni khat hun chung a rei lo wanga voin chu hun avakal chak em ti thin tu te nge hian khamini chen chia ni dangero khani khan kan tana hun tha a her cho pui lo wangte tin kan ma hun tha dang lo thleng tur nia kan riat kan kha hlel na awangin ni avarei em ni te hi atla thei don lo ve moni le ti hial khopin khani kha arei zual bi ka riat na asiam le mai boka hun bi rei zong le sei zong te na man ruwa le chin chia na te hian eng hun nge ani to min hril thei lain chu hun man mek a rei le rei lo a sei lo thu hla thu tluk na siam tu berero a hun mang mek tu in kha hun a don son dan kha alo ni reng zok mai deng pui tlang wal te zinga ril ru pau khau lem lo ngai tuana mai point zamrung na anril ruwa asiam sak tok te po an om ve lo thei lova chung mi te tan chuan ni thum chung chu arei lo em mai hian a hriata chu ti rualin tlang sir tlang walten an kho chunga chet an tho dan le a boina chok chuak zong le deng pui walte chung tlang zonga chet voi ni lai an tho to awanga tlang sir tlang walte ma chon chak zek enge mozat deng pui walte zinga po an om ve tho boka chung mi te ta ne ro chuan ni thum chung chu arei em mai thungani tumpang chal lu aya hun an mana tanga atuk thumna jing ni chuakin deng pui zol buk chung aron chun thoi vuai to tia chuan deng pui walte chu tho chuak sangin tuk dang ang bokin tlang wal tho masa te chuan zol buk kota nun chanan zir le lai alai to walu pa paliana ron tho chuak chu zol buk lu ka chuan handing wangin khaile deng pui walte u du tok to ro le voin hi betlului lampana kan so hun tur ani ta in lama ho ula tuk thuan ei khama chuak mai thei turin in buat sai nga lang cheu tuk thuan ei khama tuma tlai fal big omlo tumila voina betlului chuan kai kan tumanga betlului kama azan kan riakang atu kha tlang sir ho nen kan in ma chon hun tura kan ruat kha ania keini kholama tangin betlului so a hlat tham dewa wangin zan riakin kan che chuak don ani aron ti talau lava walu pa in chuminia an che chua dan tur le ruwa man na te ahan soi zo nu chuan deng pui tlang wal te chu mani in lampanin an hodar zui ta sanga chumi jing tuk thuan ei ma chuan deng pui khotlang wal te chu in pei fel diamin tuk thuan ei kham rualin kot chua lung do lampanin an chuak ngal sunga lian thuama po asilai ngul sei reng rong dum tliang hlat mai pu in kol na ma pa in tholpil mak chu aron hnung puak zan mai poka chu tianga kot chua lung do lampan tura aron chuak mek chu ama lo mutu deng pui nula te chuan an enzui wang lo theilo a chan po apiana in phut tokin palian le sektrul tia soi tur ni silo afu ke le ataksa chu a in phut moi tok sai maya amit meng phim kar le a mai fang fel fai fak si te ngoi choi ang reng tak chu ti rualin mi huai senani ti hai thei chuang silo in langeng chope mo tua lai dunga in lapa chope mo ni lo a chevel reng chu apa rak mai boxia chu tiang taka mel tha lu sei pasal tha tlangwal la upalem lo tak ti riat reng chu han en zui vong mai po a ol ve viau bokani lian chungi ngei point lian thuama vai bel thei hil mang khan malak a han tum deuh viau kha ania ma se lian thuama ber hian nula lam angai sak reng silova khami tuma vai bel pek pa thing phur puya a han som ta po kha a hlo cham fel dera chu wang chuan deng pui nula te tan chuan lian thuama chu pang ler sang fahrana naw ban par moi tak angani mu zong an muna
a nai turin ke an chep hlei thei meu lo chu ani e deng pui wal te chuan kot chua lungdo chuang kai zui sangin walu pa in acha uluk boka hun rei in nga ngai lovin lungdo zola chuan an chuang kai kim thap mai lal le upa te po in lungdo churan chuang kai zui ve in lal ngur hle chu lungdo ko sang la chuan a han chuang sang dewa chuta khaile ka thu le hla lungai chang ri teu khai hei kan bo ruak le kan hun ton mek chu kan khetlanga soi zui ngai lovani betlu lui lamaron chuang kai ve turin kan tha athum ta dewa kan ron zui ve lo mayang chewanga a mai ro chu hei hi khrerengang cheu deng pui kho in nga na kan thamuan pui le kan tong chan ber chu nang ni kan tlang wal te hi in ni ti renon fo ulakadu tlang sir tlang wal te hian deng pui kho tlang wal te laka moi lo takin voi ni lai chet an tho to tuna chuan atok ta eti in hetiang hi kan thleng ta ania deng pui kho ma khwa po in kuta a in ngate tlang sir wal te laka in tloma din mun chezo ka in tanga ni chuan deng pui khwa chu tlang sir ho thu hnuaya kan kun don ti na ania in nu le pa in u le naw deng pui kho nula te chenin tlang sir tang wal ten an du dua an po phara an zaom na le an nun na hial po an du hun huna an lak sak thei kan niang chu chu thleng lo tura in du ani chuan tlang sir wal te laka ne na chang nge in ron ho ula bo hla chamin milu nen deng pui khwa ron chuang ka yang cheu tin room el olin deng pui wal te chu a han fuya deng pui tlang wal te poin an lalpa thu soi chu an lo ngai thla uluk tlang via vani ti a chiang reng mai an lalpa in thu a soi so nu chuan deng pui wal upa palian a chuan khaile pasal tha rang delan ma hruai sela kein hnung ka ron do lange kan lalpa thu soi kha tu ma in thei hil suang cheu ron ti fia zui ve lavin pasal tha rang dela chuan ma hruain deng pui tlang wal te chu betlu lui lampan chuan an kal liam ta zunga a hnung dol tu wal upa palianan ring nol silai a han ka pu adur nuwa deng pui wal te chu an kal liam zui ta ani deng pui khua tanga betlu lui chuang kai tur hian ni lek deuh tho hun man ngai ania tlang wal ngal chak deuh tan po cho nu thang her dora lo chuan betlu lui chuan kai man har tak ani tun tuma phei chuan anol puya thok chuak an ni bok ne man mo taka kal vut vut a har viau mai le ngala chol mu mal po nei hau lova an kal zar chung po in beliang mun hun vela betlu lui chu an chuang kai man ve ta chawa betlu lui an chuan kai nuwa lui kam zol zau thalaya tak chuan chol zai relin chang el buk an han zar zui sanga zan khat ariana mai turania ruwa tu ya nai lo tila khom dana tangin a chiang reng pok ne zan dai far ilo farhanin a far hu lo na turatan tak tak chau buk zar an ni poka buk sakpo an ol sam khop mai abang ran pa siam lem lovin lui kam tiau phau zau lai chu an zar hlim duaya deng pui tlang wal zong zong an len thei na tur khopa zawa zar hlim duain chumi hnu chuan mi sombor vel te te in sem darin mani zan ria tur theu an han boi pui le zunga kho khat tlang wal zong zong ei khop mun khata siam vek tum chu thil thei po ani lova chutia rang te te a mi sombor vel an han in bol rang diet chu aol samdan berani chutiang chuan mani boi zui nak hlomin tlai hun chu an hmang liama tlai ni tlang nuwa khuwa hnim rui to tia deng pui tlang wal te chuan zan ri ei zuin zan ri an bar kham fel me chuan khuwa po athim chiang viau to mai bu kot zola mei pui chepin enge mo chen chu meilum ai pa in an ti naka kholama chuan om sela lengi runa thu in an la ti tui via wang ti hun vela chuan mutzai an rel suita
hetianga deng pui tlang valten betlului kama hunan man zan hian tlang sir tlang val pahni chu zan re ei hun vela khan man mo takin kho chunga an ron lut ve chia chung tlang val pahni te chuan lal in lam ron pan zar zarin tlang sir lal in an ron chuan kai lai chuan lal chung kwa te poin zan ri an lo kil ve meka chutia atlang val pahni te lal in a ron loi lu tur thom a han riat chuan tlang sir lal pa lal loi thanga chuan a ron chon ngal thuaya tlang val pahni te chu lal ina chuan pen lut zui ngalin lal loi thanga chuan khama te thian dun chu in ron let le ta mo enge thu thar le khoya nge thang zura om ti in alo zon ngal thuaya khama tia ko chuan lalpa pasal tha thang zura chuan deng pui tlang wal te athli thlai meke ni zan khan deng pui kho chunga kan luta kho chung ti ti atangin voin lama hian betlului an ron pan ngei don ti kan hria azana khuaron chua sanin keinin kholam kan ron pana pasal tha thang zura ero chuan deng pui tlang wal te chevel ron thli thlain a ron muang chang sui ta ani a han ti chuan lal loi thanga chuan chu deng pui tlang wal te chuan betlului chu an ron pan nge amo a han ti le a khama chuan pasal tha thang zura khan khuan ron chua san lovani chuan karon cheu anga kan khua in thlen ma in karon phale ang cheu ti in min tlan masak tir kha ania ma se hei tun thlengin min la ron phalo chu ania chu wang chuan deng pui tlang wal te chuan an khua chua sanin betlului lam an ron pan nge ani ti anem ngeta kan ngaya ama in min cha ang nge in deng pui wal te po alo thli thlai nge tura kan ngai ani a han ti vele chuan lal loi thanga chuan a thai ti khan in lam pan ta ula zan ria te zuk ei zung ro arang thei ang berin lal in ron chuang kai le ang cheu a han ti ta ka chuan khama te thian dun chu lal in atang chuan an chuak zui ta thil om dan le tlang sir lal ina tlang wal pani ron chuang kai te thu soya tangot po chuan tlang sir wal te chuan tumdang an ne ni ti achiang hal waramai deng pui wal te lain khatia khua chua sana betlului an pan le pan lo ngai chang tu tlang sir tlang wal te an omani ti reng an khedera mai si lova mi pa in thu an tiam to an thu tiam angin tlang sir tlang wal te chuan betlului an ron pan mai tura an ngai ringot mai kha ania tuna thil om dan han chui zon mai chuan tlang sir wal te hian artial fin chua deng pui wal te chu phio an tum ni in alang beramai lal loi thanga chuan zan re ei zungin a zan ria bar khamin akama thua mek lai chuan tlang au pa po lal ina chuan aron loi lut ve chia lal loi thanga chuan pasal tha ral du la le walu pa chip to na te zuk ko thoi ro rang takin lal ina aron chuang kai ngal ro se tia lo hril bung matin lal ina thun mun po alarem main tlang au pa chu a chho zui le ngal zata revak lo azuk thang bo nuwa walu pa chim to na le pasal tha ral du la chu lal ina chuan an ron chuang kai zui thuaya ami ko te an ron thlen nu chuan lal loi thanga chuan kan pasal tha le walu pa chu in ron thleng to mo man muang reng taka ka han ko chan cheu po engdang wang ani lova pasal tha thang zura hova deng pui tlang chuang kai kan tlang walte zan in zan re hun lai vel khan khuan ron chuang kaya lal ina ron chuang kai le ro ti in ka cha set na an thu ron hon tlang pui ka hriat to thowa wangin ka han soya mayanga pasal tha ral dula du dan le be sei ang ngein deng pui wal te chuan voin lama betlului an ron chuang kai to ani ti an ron thlena ti chuan pasal tha ral dul khan eng ang ruam man na nge i nei le a han ti chuan ral dula chuan lalpa ka soitak ang khan an buzola anin khwar nget tlatani chuan deng pui khua solu chua har zet turania kul bang an nei tha tin an tlang wal te po
tlangwal pa ngai tak tak ra le sa ma po hlau hau lova mani kho thawang hawa tangam turmi engemaw zat an oma chung mi te chu kan hlave kan hu phure ti na lam ni lovin kho chunga an mani kul chunga tan an kho ve tlat chuan lu chua mai an harang ka ti na so kani chu chu herengin deng pui tlangwal te chu ka ko chuak ta renga betluluya in ma chon turin an ron thok chuak ta ti po kha tuna itu soya tang khan achianga kan thangkam aper fu viau ti po achiang reng mai chu wang chuan tlangwal engemaw zat ka hruayanga deng pui khua chu kan lo valu chuange an tlangwal te betlului lama an om vek chuan min lo nor le tu tur an om don lova an khua chu ol samte in kan valu chua maya ama ero chu betlului ron chuang kai to deng pui tlangwal te ma chon tur kan in siam lovani chuan deng pui tlangwal te ngai athadon hau lova chu wang chuan betlului lama kal tur kan in siam thovero angayang a han ti chuan lal luai thanga chuan chu zong ruam man na fel fai le thatak ani chu an khomi puite kan thu hnuaya kan kuta an om phot chuan pasal tha te chu khote run thampo neyang miang an nu pui fanau an u le nau an nu le pa te an thi ai chuan kan kuta an ron in pengeyang zan in la la hian che chuak ngal ula akal tur zat le betlului lama chuang kai tur chung changa po in duangina ruam man na siamang cheu a han ti ta ka chuan pasal tha ral dula le walu pa chim to na chu lal in atanga chuakin zolbuk laman pan na zuita zolbuk an thlen thlang nuwa tlangwal som chuang zen zon in thlang chuakin chung mi te chuan an pasal tha ral dula hovin deng pui kholam chu azana zanin an pan zuita tlang sir pasal tha ral dula hian deng pui tlangwal te nen si kaman in ma chon tum khan deng pui tlangwal te zinga pasal tha tunge ani po ala hiat ngai lo riam chelek thiam zet a omani ti a hre chiang to tin deng pui tlangwal dang tlang sir tlangwal te tukzal tu te po kha a ponga taka zuama paljam mai mai thei an ni don hau lo ti a hre chiang boka tun malam ral khata tanga an lo hriat sa to deng pui pasal tha phan chang sok te po aril ruwa chui zui rau aravin an tun din muna chuan deng pui wal te laka atlom zok an ni mayang ti hlau na chu aril ruwa ariak reng maya chu wang chuan a ruwa man na deng pui khota na thalo zet mai angai tua chuak zui ta ni deng pui wal te hoi herle an ril ru su khle ka tangin nia khat lek poin an hnung tol ngot don lova an in tiam ang ngein betlului po an ron pan nge yang ti a hriat lok sa awangin tlangwal khoveng him tu tur tu ma an om lo laia deng pui kholo walu chua chu thil ol sam tak ani don ti la a hre chiang em mai poka chu wang tak chuan tlangwal som chuang zen zon nen deng pui kholam azana zanin an pan sui ta reng ani deng pui tlangwal te la chuan fin kherek chuin tlang sir tlangwal te chuan chet an thoang ti ngai tu na po nei lem lovin khokhat wal ve ve ngam le ngam ral rai thenga in ma chon zuam zek zek chungin betluluya an lo ngak veng mai chu ani sia le eng thil nge thleng zel don ti chu hunin ala hilang chu zana rei tial tiala deng pui tlangwal tam zok te chu an muhil to tia chuan lian thoma muhil lai chu aron har hlol mai chu tiang taka chianga amuhil tuilai ahan har hlol mai chu enge a chan ti hriat tumin ahan in bengkanga amit len kualin a beng ahan chisui wanga ma se chu tianga ron ti har tu tur om ang thomemo mu emo anei chuang der silo tho phan po nei hau lova chiang taka a har loi box si chuan anga eti thalo deuh ta lek zoka chu wang chuan tho chuakin zunzung turin luikam thim lama chuan akal phei suita thamang lai chu ani lova ama ero chu
thade chho chu alen ve fe to awangin thla a chuak ma atlak po atlale ma boka lui kama tanga vanwar lamalan war dana thla chu latla chi alo ma sela kol kil lama nai thlaviau to ni inalang chutia azun mek lai chuan betlului fawang tui tam to lowani awanga luang rive sangkara chuan athang lui koilet liam lama lungra buk rideu buk le tui pal rideu pap thom chu voi ni voi thum lai a hre tatlat amai apian ma atang dai to khwa wang te mal som na adon tur thu apa hne na khwa wang ten an khil to ani ti le aron tlang wal nuwa an thian hawa an insui na tam taka po a thian ten thom an hriat ve ma thom a hriat ma sak zia dante ri hriat na thabik anei dan le thim thama po buai mang lova che zung thei ani thin ti te chu lai re chuak zo ri lo ma sela abeng chuan ari hriat na thatak chu ala hlo hau lo ti a chiang viau mai abeng a han do zui wanga tui pal ri chak thom a han hriat non le ta ka chuan thil enge motak chulai muna thom ron siam tu chu a om nge ani ti hria in lui kam thim lai zel bel chuan a chuk thla sui ta lui kwam thim cha ma pa chuan buai hau lovin lungchung zai chu rap thlain lui koilet liam lama chuan a liam thla sui ta ani lui koya a liam ma chuan voi khat han hoilet zavin deng pui walte buk le aom na inkar chu a thui ta riau maya chu tiang le chena thom a zuk hre thei chu ama le ama po aina ring zo lo lek zoka ma se abeng nge in thom kha a hrem yo mai sia enge ani fia nge tumin lui koya chuan a her liam sui ta lui koilet liama pen som ni vel a pen thlamanang tia chuan a thlang lam tui dai dul lui kam fai thalai vanwar enga zung mu thei ruai lai a chuan mi pahni in tuyan kan phei mek lai chu azuk mu fu ta thlat mai le an che zia le an hoi hera tangin thoman di min an phim khur hle ani ti po a chiang reng mai luyan kan lai chu han thlir wangin lui kam lam uluk deuh zo ka han en non le chuan deng pui khoram lam lui kam thim deuh chin si a chuan mi an om nge ani ti azuk mu zui le ta thil om dan chu adik don ha ulo ti a hre thiam khal mai aril ruwa chuan tlang sir tlang wal te chuan zana deng pui tlang wal betlului kamariak te chu an mu hil lai ron hup an tum tamayam ni ang ti ngai tu in aril ruwa chuan tlang sir tlang wal te chuan zana deng pui tlang wal betlului kamariak te chu an mu hil lai ron hup an tum tamayam ni ang ti ngai tu in aril ruwa lo lang ma saber po ania lui kamariak mek deng pui tlang wal te in ring lo lai ron hup tura ron thok chuak an ni aring tapera ma se luyan kan hnu chuan an thom chu han ngai chang suya chung ami mu te chuan lui kam mual dung chu zo chowin deng pui tlang wal te riat na lam chu an ron pan ta reng lo mai tlang dunga zel chuan an kal chawa deng pui kholam hoi zong in mualet liam lama an her liam zui ta dai mai sia lian thoma tak po chuan angai na a helo ang reng khop mai thoma han ngai chang le dewa thom dang la engma hriat zui tur om to hek lo buk lam pan chuan man mo lem lova chawin thilom zia ni thei tur omang chu a han ngai tu zui wanga an buk a thleng chho don hnai to tia chuan angai tu na chuan deng pui kholam a thleng tatlat mai tlang si ram lama tanga betlu lui ron kana lui kam maya riak deng pui walte tin zon hau lova deng pui kholam pana an kalani chuan tlang sir tlang walte khan tuman ne ani veng tu po nei lo le an ma ni lo chel khot lai thei tu po om hau lo deng pui khwa chu ol sam takin an lu chhuwa thei don ani ti a hriat rual chuan man mo le zuala buk lama chuan kal chawin buk thang mai lungpuya kalpel chho mek tia chuan buk atang chuan mi pakhat thi aron chuak ve chia
lui kama chuan azunga ni ti adin zui dana tangpo chuan a hriat theia lian thoma chuan buk chu nai chho zelin valu pa paliana lo zung mek chuan lung phena tanga lian thoma ron chuak chho chu alo mu ve ngal thuaya deng pui tlang valte zinga mi tu emo zan rea in thiar an omani aring deuh maya lian thoma aron nai tak deuh nu chuan lian thom nangi ni mo ipum pai anuam lo devem ni tia zoi deuh supalo zotin lian thoma chuan ni chia lo ve val upa tite midang ti har lo tur zongin in belok te ang ati tatlat mai val upa paliana chuan makati ang reng zok khop maya ma se lian thoma chu pasal tha ani ti a he chiang to a enge mo thil poi mo tak a omani nge ringin buk lama mu mek te an tong thomin ati har lo na turin buk thlang lam lungpui phen lam chu an pan thla zui ta lung phen an din nu chuan val upa paliana chuan lian thuam enge ni ta le a han ti chuan lian thuam a chuan val upa tlang sir pasal tha te hi artial finafing nung lama tanga mi be mai po poiti lo mi an ni in i hria em a han ti te te a val upa paliana chuan ka hrechi big lo le ma se si bula po an mani nge i mu ve to kha atam zog le chan tha zog ni don an in hriat chuan an huai ve viau zelania a han ti chuan lian thuam a chuan ni chin mai khan tlang sir khoram lama tanga lui ron kana deng pui kholam panakal liam ta an oma mi somvel emo chu an ni mai thei a han ti chi mai chu valu pa paliana chu adingil ngal ot mai chung mi te chu i hmuwa mo a han ti chuan lian thuam a chuan o mu e an kal liam na po ala reilu tuklo tin a han ngoi zui data ole bung somruk le pasari na chu tikhan alo top le ta bung somruk le pariat na min lo ngai thak sak le theu don nia